lalpa le khoya nge kanu pui du tak chu om khoya nge ka mangai ma pui le kan fa chun om eng thil nge ka chunga hian thleng tangai le way of life bung som thum pathum na ziek tu lal shrui tluanga pas recap ka thil mu chuan min van thong tak em ma pui le kan fa chu ngen chin ni ta ang le theile vin in hnoi lama zak do tiang nen chuan ka bai thangal au awa kanu chuan min lo mu in hlim mel tak hian min lo bevat te ne na in chuak dun tur chi van phur to om em ve o ti in min lo fiam zau bok kanu chu chiang taka en reng chungin khoya nge kanu puyom ka ti chuak thut mai ka zo na chumin chang mai lok lo zui makti mel lutuk hian min en tatlok ringo tani chu min en reng lai mek chuan na mi ta tang chuan mi tui lo luang chuak tangi nge ya enge thil om zia ka thiam meu lo chu ni bere kanu chuan note khongai takin min ngai dam ro ma pui om to lo sin i mangai minu pui chuan thla engemaw zat liam ta khan he khoveli chu san to sin apoi ka tilutuk ronti chuak thei shamin amit tui churon luang zelina trap chuak ta hom mai remile numoi te po chulo lang ngal zatin thil om dan chun muthiam ngal mai ani mele engma dang sui ta bik lem lo chuan ur le du tho fashion mai hian kanu chun han tra pui dun ngal zat bok lalpa tuna khaning thu nge ka hriat tak mai le thu di kaniem ka tor hi wa han na tak em ka mangai em kanu pui du tak chuan ke pasal adu em hi khovel atang hian min chu sanin min kal san to bi kamo ka tel lo le ngalin ani theido nem ni ka ring theilo ani nilo ka phal thei ngang lo ani mei che thatak tu te poima soi ngai lo le nun nem em ril ru thiang lim le mangai na nun nei tu ran nung tak ngial po ti hlum du lo khopangil nei le zaidam kanu pui chu ka hne na tang hian lak bovina omta mo lalpa tinge ni kher misual thi phu ngoi en online engwangin nge kanu pui ma pui ber kher chu kalangai bik ka tel loina kalbi kamo engkim maya kan pani zelin ani thin kha kan fama saber tur po kan chan pha zui boxi hetiang man sa shrem na rap thak tur hian eng thil dik lo nge ti kaneya eng thupoi nge ka tang hian lo chuak ta kanu pui du taklak sak kani na tur khopin thil dik lo ti kanem ni enge chan eng wange ma pui kher voi khat po klati ngai lo thil chu ti in nun namin petu lalpa chu zo na ka zot ta chiang taka soifi in min hriat tir tura ka ngai mi bok ka mangai le ka du em mai kanu pui tak ngial po ke pasal a mangai hian ka dom hlum thei ta si lo mo awan duina tak ngial te po chuan tel thei lovin atop na ni turin thlan khur chunga po ka thla liam ve thei lo bik le ngal zui mo ana ani ke ka chan ve hi nat takani kanu le midang te po chu tu ma reng ka ngai chang thei to lo man mo lu tu ka bai chuak au chungin thlan mual lam ka pan zui ngal zak do tiang nen chuan man mo thei ang berin thlan mual lam chu ka pan moka thlan tharan lai thin na lam nia ka hriat chu ka pan ding ngal vat uluk tak mai en pa chuan ka jong phei ngal zela ka thil zon berla chu ka mumai lo le ngal nen chaltlang lam thlan muala em ni on phum ka ti deuh man rum to ma se reilo te a chuan ka thil zon ngei mai chu ka muta chatuan po tho chuak le to ngai lo tura ka mangai berma puizal ani na mun ngei chu mun dang khodang po hoi thei to lo chuan ka panding ngal chata ma pui thlan ka han thlen chuan phu mani na la reilo ti hriat takin leite chu mun dang ai chuan alo la senin alo la tharlam hle mai kanu pui thana chuan chakna reng nei lo ang mai hian ka thing ngal noka kamitha chuan kanu pui mel thatak mai khalo lang ngal zutin adul puar ve ak to ngak lel taka kan lo thlir dun thin kan pani fa lo piang tur te chu ka muzui ngal sat bok kami patna chuan kami tui lo luang chuak tur chu dang zo bik tangang lo ni
ka mangai ber thana chuan bok thlopin kanu pui du takma pui chu ka ko zui ngal mol mol ka awa ka nge na kanu pui chu ka ngai tak zetani ka in sum thei to lo chu thlan la thar tak maya chuan midang kabul hnaya an om ve em ti reng ka ngai tu thei to lo kho eng tak ngial po chu mai za zo to lovin kanu pui ngai chuan rol chu me win mi pa ka trap taringot mai he khovel mei chia zinga ka du le ka mangai ber mai kanu pui engkim maya ka in nga ngam na ka har sat na le ka lom na ber thlengamin hriat pui vek tu le ka hril vek thin suang tu na hlim om tak ne na chung ko din pui tur ka du ber le ka thlan ber ka mangai em kanu pui khan he hring nun khul zin na ram khovela hian om ve to lovin van ko thler moi taka tang chuan min lo thlir renganga he lei hring nun zin kong tor na le hreom taka hian ke pasal amangai le du em himal takin kho har na thuam pam kimin bel le lunglen na sil puan te a in khu in ama ngai em in ka tham vel chuni ta sia van tir ko te le serafim te bula chuan om ve in lali suwa bula voi khat chau tal chumin mu le di lang em le adi lang tiro voi khat mai ni lo voi tam taka dil non nge in ka ringa sin ke heta mal ngoin lungai tak le hreom taka ka in dom kun mek lai hian ama siam tu pathian fakin hlim takin a zai thei bi khian ka ring lo ani ka mangai ma pui chuan min lo thli renganga ka ngai zia hi hria in atel lo kanun dan hreom tak le om dan zong hi ron mu ve vekin engma renga mu mai don si lo lalpai su ka pasal ka mangai le ka du em lalrin oma bula chuan ka mangai ani ti hril turin voi khatal po ka kal thei lo em ni ti in voi tam taka dil nge yang enga tinge khongai na pon lan tir thei lo em ni van mi te hian voi khat chau tal po mole amangai em a pasal mit tui luang shruk sak tur tal po hian an ron kal tir thei ram lo em ni voi khat chau mangai na le khongai na lalpa voi khat chau ani ka ngen che ani lo chuan he lei hreom le nun rong takhi ma chon to lo turin ka mangai le ka engkim kanu pui kianga ngei chuan min hruai ve zok mai ro ka mangai em kanu pui thana chuan thim thleng thakin ka omta a ka hnung lama tang chuan tu emo hian ka dara aron chel deta ka han hoilet chuan tu dang ma ni ravin te nge yani kamamo lai bera ka ta na thin chu ka van lom tak em engtiare nge helai hmuna hian alo om ve to ti reng ka hrelo ma se ani po chu keima ang thopina mit tui chu luang chuak ti ka hre thei amit chu lo sen deuh ram mai bok kamit tui ka dan zo tak lo te chulai na tak chuan min hruk sak nga la ka chung te mo midang reng kamit tui tlalai mu tir ka du lo sin mole engma po soi ma sa to lo chuan nget takin ka ku ngal thlop ringot mai ani po chuan nget takin min lo pom let ngal boka engtiare nge kanin ku po chu ka hrethiam lo tundin muna chuan te chau hiani kanat na le hreom na zong la kamin chok chang khai thei tu le min ti hlim thei tu om chun chu achang hi chuan har sa ka ti thina sin thian thatak anga en chei tum ve viau thin ma ila ka thei le thin si lo ani abik takin har sat na le hreom nai to chang phei hi chuan i thian tha chau ni loin engkim maya nang ma nem tu le chok jang khai thin tu chani hi ka du lutu ka sin ka veng him reng tong che ka ti khaila hriem kal tong le mundanga kan kal photanga yani te chuan ron ti sap ke po chuan ka nial ta bik lem lo te ke ma awang ril runat na le hreom na sa taki tor lai po khan englai ma in min hoisan ngai lova kamamo na hmuna pianga che ka ta ni om reng thei zel thina voini thlengin ka ta ni la om thei zel hi ka lo mani khongai takin min kalbo san to lul su o sei chuak lo ma ila karil ru chung ril ber chuan ngen takte hian ka ngen ta ni berin ka in hria min lai na thle ti ka hre thei bok tun ma zong kha chuan ka bike nunga khan chuangin kanin phur phelop lop thin khania tuna ri chuan bike ka khal thalei thei chi si lo bok nen thlan mo la tang chuan ama jok chuan scooty in min phur chuak ve lop ta thungani
kan seat kan in thleng ni deuh mai hian ka hria khoi hmuna nge min kalpui don ti po chu ka hran lem lo zo po ka zot du ta lem lo bok chuba ka hanin zo khera tul po ka ti lo hrim hrim khoi hmuna po min kalpui mai ro se tun din hmuna chuan ani chau hi ka mamoni ti ka in hria wal beng rot lama chuan min kalpui ta zela kaladam chiang lo deuh nen ani pui hian min pong sual te hi tum chu ni em lo tura ngai phot mai te ang mun fian rial lai le mi om lo na deuh mun lama chuan min kalpui ta a van lam chu thlir du nin arsi lo eng phe tur te chu kan en du na chung arsi te chu min ti hlim tum tak hian ming in phu siaka te min chole ri thul a har salem lo boka ti in arsi eng mazat mai chu ming kan phu sak ta hlomani kha zan boruak chu thiang nuam khop mai thla chu van lai zola chuan ka thu ber ti ni om tak hian alang sar bik lu maya amoi hle bokani te tei po chuan moi ti ve aniang en dau dau pa chuan ati ti pa siam siama mana te tei ngei kha ka mule ta in ka hria kolei sakanin hriat tira mei chedum tak ngei kha te tei chuan ka chanchin zong zong engkim mai chu ka chet sual dan te ka chunga thil thlen dan zong zong te chumin hril ta veka chu mai ni lovin ka van duai no ICU ka om dan te le ma puin min liam san dan engkim mai te po chumin hril ta vek te tei chuan min hril chhun zom zelin khatia ICU ka lu nu po khan ka be sei om lo zia le engtin nge ka dam le thei ti chuma kan ti zia te min hril mel mela college kan kallai ang mai khan keima hian enge madang lamna la om reng nia hria thu te po chumin hril bok hun rei tak chung chu mu le mal po nei lovin ka chung te nen chuan an lo om pha dam box si lo le thi box si lo in kar vela ka om lai hre oman ti zia te po chu soitel bok ka har chuak har min ti zia te chung hun lai zong chuan ka kianga om reng thin thu po chumin hril pa niap niap zela te te hi chu mei chedang lam tak zong ani ye ani yang em ama niril ru na takalo siam sak to tu ngai tu le boi puina sa hin om kher to don emni chutia ti mel mel lai chuan zan po chu lo rei chhota kholai riak ringot tur kan ni lo boka te te chuan kan in thleng chuan min thla hole ngalani tuna chuan phat rual loin tu tan mai po haidar thei ngai lo tur khopa chiang in ka hreta te te tan hian mi pa mangai masaber kania nupui te nein mun hrana om to ma ila engtik lai ma in ke himin lo thei ngil ngai reng reng lova amangai om chhun liau liau chu kalani reng grand dinner zan khan min mangai thu himin hril to ngei mai ma se khamizana tang khan hun tam takaliam to a ke poin nupui kalo nei to bok ma se ani te te ta ne ro chuan amangai na thin lung le amangai em ching tiklai ma in alo dang lam ve ngai lo hiani thlakhat don mai chu lo liam le tareng mai tuna chuan ka ngai tu na le hriat na te po chu lo tha chho ve zelin ka taksa po chu dam tha em to a ma puya boral ti ka hriat nu tang phei ka chuan na thei hun huna thlan chu ka tlo ta zi in ka ti fain ka chei tha thina tumlok sa ngai lo ma ila ka trap ta zi hi ni ringot ka trap lovang in ti ve thin viau ma ila athlan omna mun ka thlen meu chuan ka in sum zo le ngai chuang si lo ka hun man dan chuan nuam lo dang dai thin khop mai ka han ngai tu le chuan ma pui khan na ti don lu tu khian ka hria khatia chet sul lai khan ke apasal hi ka minglamin min aw ngei om sia ka van lai na tak em a hliam na tak chu ka mu phak lo le hriat sakmi loina lo tur ngei om sia o kanu pui du tak ka van khongai tak che em a hliam a ne zodon lo ti chiang takin in hrema se ke amangai em a pasal hi voi khat chau tal min mu le ram du in chu thi na kut vot tak mai chu chel takin alo do char chu ni ngei om sia alo nga ber keila chu mu tlak lo khopa thi senina bul hu vek chungina bula ka thleng thei ta ram chau chu ni si mapui ka van ngai tak chem khongai takin min ngai dam ro inat em lai nang ma nem turin ke ipasal hi bula kom thei ta silova
huai sen taka thi nai lo be sham na chuan i duangin keimin ron hruai lut ve ta si lo tuna hian lali su ang chunga om to in van ko thler moi taka tang chuan kan pani fa du tak nen min lo thli reng om sia ka wahan ngai tak chu em kan ko pui te chan nat zia himi te nan soi ka lo shave photo thina atak nge han ton ve ta ka chuan ana hi ni satlia mai lo anat dan chuna nget tak hi ni ringot ka tak sa chung lam zong nen chemte in min kher neu hi ni ber mai engtika ma lo kir ngai to lo tur ngain ni tin main hun ka chiar chu ni ta hote be sei tur om to lo be sei sham chuma nin ti nat na ba ka ni lo ti ka shave kur thova ma se ka top thei chuang der si lo chu ni ta khi ma ka son chet ta ka chuan then om nai vai dewa te po ke bai chuan ka tei kual vel pe ve to a dora te kalin eng amoli tur po in ka cha chuak ve thei ta e ma se ru han sur pal hlok mai se chu ka cha chevia wang ka ke bai dan la hin hliap khum kim thei lo chi takani si zak do tiang nen le ngal chuan ni hliap khum lo po ain ang reng ang kring ka thian te chuan karil ru lak pen na tur la in ti hlim nan ti in zin chuan rod deuh chen to a chak lo viau ma ila katana ti an ni miau bok sia wang chuan phur faran loin ka lo o ve tak mai kha mangai te nen chak ai kan khor na muna te khan kan han kal le a chak ai tak thei chu kan mu to hau lo ma se chutia sul nu kan han fang thar le te chutlem chuan ma ka son ve deuh hret chuan ka in hre thina ni zan khat chuma puiteina ka han leng lut te miala ka soilok box si lo nen min lo mu chuan thlashang mu ang mai hian anu chuan min lo en hau mai lom le chu zong re ro ani lo hlawe ma se an ina ka leng lut thi ka ti fu berem ti ero ka hrethiam hau lo ma puinu mit tui chu ka ko chu sakhi ni ringot mai trong tak ngial po chu trong that lei thei tak si rawa chuan ma pui pa chuan room lama om turin ati tangot mai ni kha ani po chu thuoi tak mai chuan kal ve ngal mai bok anu tra te ho po chuan min lo be tha hle hloma an mi parual khup boka anu bak kha chuan trap deuh pur dang an om loin ka hria ma pui pa nen kanom ta ka chuan thil chi hrang de chukan sei kual du na tuna chuan engkim ka hreta boka engma ze pangai to lem lo ni mele an fanu chuan ngai hle ti ka hria chuti rual chuan an ni ai ma hian ke hian ka ngai fe zok kan chung kuwa aron mo te chuan lom thin thu te soya kan lo en kol dana po soisel tureng ma ka shelo reng ti in an be sei phak ba ka tha in kan lo en kol ti te po min hril bokani pasal nei tharma ni se lunglen po hremi lo kan in aron om chuma kan ti hial thin zok thu te po chu soinual bok tuna chuan engma ti theidanga om to lova muang changin ril ru thar te puwa malampan zel tur chuan min fuya ni bere engti khuna po an chung kuwa chuan kalen reng thu le katana nin hon reng thu te chumin hril luamin nun thar thazok le duam zok nei tur chuan thu min cha bokani ka hodon meu chuan ma puinu po chulo chuak ve le in engama chu soi ve luam mai khatia cha sualta kha in thiam thei reng lo mai chuni in khamini khan lo chel khomuang lo sel chu hetiang thil hi thleng lo tur ti chuan an trap le ria ama lema ain dem lutuk hi ka khongai ani athiam lo ni lo thu te chu soin van duin hi chuan tu ma thlir san reng anei bik lo zia te po chu ka thiam ang tok chuan ka hril ve luam kha ti chuan kanin mang tha ve thei ta shame hetia ka lo that chho tak zela chuan engma tilova omreng zonga diklo devin ka thachin zan khat chu kanu le pa te ruma lutin engamo kan soi hova mi te pon luan suna an mangai ten an kal san thin ana ti kan hria ma se hunaliam to a i ko kir thei to bok heklo ma pui ngai renga om hi ban san watangai ani nangma nuni vuak chiat zo ma hian ma pui thei ngil ro kan ti reng lo chia ma se thil dang ti tur dal tua mang lo turin kan du che ni kumlama poilo palova nun bul tran that le angai ti hriang che a eng zong in thil thlir thin tur ani ngai e
na te thokla iril ru lak pen na tur lamin tum sham bukang che kapa chuan ati ni adikani indom kun reng tur kanilo iril ru mangla uluk taka ngai tu in thil tu thinang che inun fim khurla in chir le an tur thil engma tingai suang che malampan la hoi kirin zia nei lo ti sharengin i thin lung ti khautlat zelang che tin kan soilo lo ange nupui nei rual chawila nia ma pui nen khan nawin nei man lo nen nupui hi nei le ngai don ani tuna chuan a tul lo iti ni mai thei ma se a tul hun lo la omanga fanei te poi du hun la omang nang ma nge in chung ko tini du hun te pola don ani uluk taka nupui pasal zon thin tur ani ma se nang chui ngai tu lo in ka ria kanu chuan lo ti chun zom ve ngal bok kanu le pa te thil soi chu dik kati baka nupui nei le po khadik chung ko le fanei te po ka du ve nge yalom kanu soi ang khan phim khur taka thlan tur ani ma se ke chuan thlan sa diam ka nei to a te ani ani ang reng mei chia hi kala sengai lowa hriat po ka hriat belin gain ring to lo katan chuan alo van luvet vet em englai pon kata na renga kamit tuitla min ruk saktu ka har sat na min hriat pui tu mai ba ka min tor pui tu ani englai ma in kamamo na tangin atlan chengai lova kata na ding zel thin hospital ka lai po khan chau soilo in min ria pui ngat thin ani kha tuna phei chuan eng tiang chiamin mangai nge ani ka hreto a ka thin lung hian a kalbo hi rem ti to ngai reng lawang chik taka han ngai tu phei chuan ke ngei po hian ka mangai ve to ni ti ka hria zan mut muna megi nen chuan kan ti tia kan bula re don to lo bok nen ka khua chu harlok sa ve thin khop mai kha le chen ka tong theilo lai te ka chet le theilo lai te do thei takamin lo en kol tu khani miawa ahan lo tur chu katan chuan a kho har thlak don em bokani ka khum chu lian tha boka ka bula chuan lo mu ve mai turin ka somani kha ani po chuan min hnial bik lem lo dam tha to maila engtin ma ka ti don lo ti a hre chiang to em ani baka ke poina moi lo zong in khosak pui ka tum ngai hek lo tuna ngat phei chuan min hre chiang tu berani to a kanei zong po ke ma ang mai na hre chiang to miawani hanza tri tret kha thei to lo ka chung ril ber thleng hian min mu sak to sia mutna chuan te chung chang soin angai dan le min lo mu dan vel te chu ka zot ta top mai a hriat dan chuan te chuan ke chu min lo ngai sakin min lo bui pui em thin hi lo ni ome damdoi na kalu tir lamphei ka chuan ka nupui ni hial tur alo ngai man nge ani te chuan a thin lung zong in ke himin mangai ani ti a mu thiam thu te po min hril bok ma pui tak kha chu hre ve man chi lo ni mel ma se khatiang em ana sa te in min ngai sak le min buai pui kha chu mi pawan nei tak kani thu te po min hril tel luam bok megi hian lo hriat mial takin ti thua kadam lo lai te ne na ti pa khatunge ni ka han zot china ani chuan lo hre chiang ngei mai doctor ni in hospital bulloka chuan clinic lo nei hiani ma se eng tianga te nen in kung kai na nei nge ni ti ro chu chiang takin a hrelo thian tha takero an ni aring thung khatianga min boi puina sat em awang khan te chuan ngai zonga nei hialo ring lo sa hrim pakhat bokalo ni te chu kei hian kalo du ve tak takani chuan arang lama ka hriat tir watangai thu soya nula mel thale dom takania ngai zong tu le du tu ponga ngotang ichet wat lo chuan I chang lo ve thei tho ania a han ti ta ka chuan soidik fuk ka ti khop mai kanu le paten megi an lo chhor chu ka van nei pui tak em a hlo poi dobola peturin ka soi sak hial do ni moni engpo ni se ka mangai ani ti a hriat angai ani engkim ka ta na huam thin tu hi hlim ve hun to ka ti keimi pa voi tam takamit tui ti tlatu hian lim takanui tir ka tumta chunia thei top chua ka be po ngai don ti chiang takin ka hria
katani kum khua turin kadu tak zet zet to ani e ma puila ngai thin viau ma ila chatuani na lo kir to don box si lo nen ama takpo khan malam panakal turin mindu nge yang ti karing bok tin ama nilo mi chedang nen kanom du na lo ngai ta ni ngat chuan te te hi du berni ngei bokang an in thre chiang dun ema ma pui hian te te ril ru thiang hlim zia le that zia po chiang takina hria ani te te nen chuan hun kan man dun tama nun bul thar tran chukati tur ma saber ni in ka hreta damdoi na kom lai kamu mangkha khare chuak thut te te le mi che pakhat kha ma pui ani ti khare chuak zui to boke ma se om zia nei do nim ni o mu mang mai mai kha ni sia eng tin tin amongai bel lui ram dan kong zong to mai te ang te te hi ka mangai ani ti ka hril tur ani ani chuan min mangai thu po sei to takha ma se ki zo khian sei chuak turin huai sen na ka nei angem ka soi the angem ka sei chuak tak tak thei mewang mo ka zam chele viu si angem le ngai tua van tam tak em min lo nol phei chu ka ring mi alo ma se ti dan khre chuak ta paper le pen la chuakin engamazia ka tumani te te ka chungai that na te min khongai na le min ngai sakna eng kim mai te hero pui ka ti in kalom lu tu ka sin nang ang mi ka kia ngai om thin hi chu ka va phu lo tak em voi tam taki mit tui ko chuakin lo ti tla to thin ma ila nangero thung chuan englai ma in min hlat pha ngai si lo ka hre om lai ber po in ka kia nga yom thina hunakala ni aliam zel engma ko kir the ni to don lo ma se kalo har chu khan nang hi ka mu ma saber cha khatatang khan karil ru hi lu tarengani hi hun kal to chuliam tirin nang ne na bultran thar hi ka du thu sam ber ani to sin engtik lai khan nge ka in tha thei lo ke hian ka mangai che sin engkim ka hriat nuwa po khan ka mangai na cha thin lungero boral hau lovin angai reng to sia te te ka mangai che chuan nang nge hi kanu pui du takni in kadam chung ko pui ni turin ka du ber che ni ma se thutluk nai ro ikuta ome keima awang se omle nat nai lo tor to zong zong te kha tuam dam sak vek che ka du in hun min pe ram turin ka ngen che ni khongai takin ke hi min hnol lul suang che o ti in hetiang hian le kha chuka ziak sa ni ka zak deuh ta thu te mo lo soi chuak ngam loin lo soi chuak theilo taila chumi hunata na ka pek tur chuani ka mangai ti ka hria tir nge nge anga ya wangin thakhat chuang ma chuka beto lo ti ka in thar bok engtin tak nge min lo ngai ta kang le ngam lo chuan ka phone ta top mai ani kha kan dine out tum ma saka hlot ling ta lo kha pui ka ti thu ka hril ma sa phota voi khat chau chumin dine out pui turin ka som le taroi mai thil poi mo em hril du chika nei ka ti ta ka chuan min hnial bui hran lovin a lo rem ti ve mai ani po chuan thil poi mo tak min hril tur nei thu ron soitel ve bok ka hlim ru khop mai ka som na min pom sak lo awang chuan kalom em a eng thil nge min hril tur chu hrelo ma ila thil thalamani karin le be se wangin ka phur pha hle bok zan kamu hil tur te chu keima to ka chuan ka tong trai uluk ve hle mai ka piana hnulama hetiang em ur sun hian kala tong trai lo hial mai the ani nulai min lo du theinan ka thil tuma chuan ka du ang chan na ka dong lo ang ti mol mai chu ka hlau tak zet ani te te hian min mangai thin ti chu ka hra chiang khop mai chuti rual chuan nak tu ka hian ke min pom le tur min lo la mangai reng thong em le thil ka hria chuale nuwa po thakhat chuang lai mai chu ka be chhun zom le tamia si lo ani kha ka va han mol cha tak em o ana chang hre to tur chu ka ni sin mole ka re tak ma ka wang khan ril ru te hi lo in thak vek to mai lo ang mo chulam la chu ka hre der bok si lo eng po chu ni ro se be sei na sang tak nen ka ti tur chu ka ti phot mai ani ang chu